zirlai zong zong te chi bai vi kule samni somni pakhat atronga samni somni pati academic session bul control le do ta a zirlai te unchatak kin manse theinan tu sakna lan chewa tilo puya kania Mizo class 9 le class 10 a zirtir tu kani Mizo kan zir tura hian hlate fute grammar trongpa kana tiang chi te le thun thu le ziak thil chu thong kan zir chodon ani a chu kumin chunga kan zir chodan tur tlang pui ani a la hian a trongul atronga chui chu a hril fia han tiang chi te a thu kan ti te in la trong tuang pangaya handa chua kha sona hongkal dan le kan zir dan tur tlang pui te ani thina chu ba ka chuan thu lama hian a thu han ti dang lam modification of word kan ti te in chu ba ka zona le chana kan ti ang chi frong te kan zir chodona in grammar te po chu diang selin I atira tang ni lu te vin kan ngai tuanga ani lo chuan abula tang kan man lo lak lo chuan har tong thina Mizo ke mani trong nge hian grammar te po hiamila chuan English kan zir le thil dang kan zir le zen tura po hian min pui em ani ti lai kha kan ruin atira tang kan fiat kan fon apoi mo in ka ria chu tiang tu chuan Mizo hi kan zir chawanga mitam tak chuan Mizo subject hi ke mani trong ani awang hian ol tura kan ngaya a harlo har phei chu amaro chu mi kong a chuan mitam tak hi kan in thla da pha fo thrip ani a chu tiang lo tur chuan a tir a pul kan tana tang hian he Mizo trong hi uluk takin chi takin mai nei lovin tlang tin mai hi zirila inge mo kan fiat thiam lo a omani point chu tiang te chu kan in zo danga ngai poi mo ila ti tak zerin subject dang hun kan pe kan hian Mizo subject a po hian hun pese turin zirlai zong te he pul kan tana tang hian ka fu chewa in thada lovin ti tak zerin kan ziranga am sakara chuan la in kan trananga chu class kan nei le masak pera kan ti chawanga tuna chuan apul atir trante ani awangin introduction tlang pui kha karon nei ani a zirlai zong te kan zir so sel tura ti tak seda zira he Mizo hi kan safa ina kan trong ani ti hria Mizo trong thiam tak ni tura kan in buat sai chom sel ka tu tak seta he lockdown class kan kal thilo chu hian hun tha manga lo hima ti tak seta chu kwa nun kan trana chu tiang tura lekha zir pa hun du tu sam kan se theinan zafa in tu sakna kalan mon chu